Vawiin khawvel pumpui huapa hmangaih te ni an tih February ni 14 Valentine's Day a ni a, a vawiin lamah tluang taka hun inhman ka beisei. Awle tun tumah chuan MZP in chakma hel pawl camp ti tawp tura an hriattir chungchang zalen vawiin ni 14 a chhuak ina a rawn tarlan kan thlir ho dawn a ni. Vawiin khan MZP General Headquarters chuan Boropansuri CADC Chakma Autonomous District Council huam chhung Lawngtlai District-a Zofate chawlhbuk a tlawh a. Chawlhbuk leh a chhehvel samfai niin Central Young Chakma Association hruaitute nen inkawmna hun an nei nghal a. MZP hi Vice President Sheila Remruata hovin hruaitu eng emaw zat an kal a ni. MZP chuan February ni 13, 2024 khan Chawngte-ah MZP Sub Headquarters Chawngte buatsaih zirlai ti tha chawimawina hun an hmanpui zawhah Central Young Chakma Association, CYCA, hruaitute nen MZP Sub Headquarters Chawngte Pisa-ah an inkawm a. MZP hruaitute chuan Bangladesh atanga Chakma foreigner dan lova lo lut tam lutuk dang turin CYCA in hma la turin a hrilh a. Chakma Mizoram chhunga awmsa te tan pawh thil pawi tak a la nih dawn avangin Chakma illegal immigrant te chak taka dang turin CYCA hrilh an ni. MZP chuan Central Young Chakma Association hruaitute chu Mizoram chhunga Chakma hel pawl PCJSS an tih te training camp Lunglei leh Mamit district chhung hmun pariata awm te titawp tura hma la turin a hriattir nghal a. Mizoram chhunga Chakma hel training camp awm te a rang thei ang bera an titawp lo a nih chuan MZP in hma a la dawn a, chumi hmaa CYCA ten hma lo la turin an hrilh a ni. MZP chuan kum 2014 khan Boropansuri ah Zofate chawlhbuk a sa a, ram venhimna atan leh CADC hi Mizoram chhung ngei a ni tih lantir nana sak niin Mizo zin vei vak te tan a tangkai thin hle a ni. A ram hi a thenawm ram ten an nek a a lan avangin teh that a ni a, Young Chakma Association Boropansuri Zone hruaitu ten he ram an teh that na hian tel ve in an enpui bawk a ni.